Awle tun tumah hian mi hausa tur ngei ni a, mi hausa lo tur tih te kha kan en dawn a. Duhthlan tur pahnih pathum kan rawn ti lang zel dawn a, A ngei thlan a, B ngei thlan a, C tih kha i lo chhinchhiah zel ang a, a tawpah eng nge i thlan hnem ber tih kha i hriat theihna turin. Tichuan i hausa dawn nge i raw thei dawn tih te pawh kha niang kan en dawn a ni. Pakhatna, dar an zat ang i thawh thin. Ena, zing dar riat hma vangah ka tho thin. Bina, dar riat leh a hnulam bawr velah ka tho thin. Sina, dar 12 chhoah daih zel ka tho thin. Chu chu chhun dar 12 tihna aniang. Awle pahnihna, mahni inrin tawkna nei tak i ni em? Ena, a tlangpuiin ka inring tawk ve thawkhat viau chuan ka hria. B, A changin ka inring tawk a, a changin ka inring tawk leh lo a, a mumal chiah lo. C, Mahni inring tawkna ka nei lo lutuk hi nei turin ka infuih ve mek a ni, ti a ni. Awle pathumna kan kal leh ang. I nunah hian eng nge i tum ber? Ena, mahni in to del leh mipui tling mahni tawka a tha ber nih ka tum thin. Bina, chhungkua ka dah pawimawh a, in lian tha tak neia chhungkua leh fate nena awm dial dial ka tum thin. Sina, Ka nun hi nuam taka hmana han zin kual leh khawvel han chuan kual vel hi nuam ka tiin ka tum thin. Awlei chhan kha ilo chhinchhiah zel dawn nia aw, palina kan kal leh ang. A huho a hnathawh thiam chi ni em? E, tehreng mai, team a thawh hunah hian hlawhtlinna a awm a ni. Bina, A pawi lo ve ve, thaw ho ngaih pawhin pawi ka ti lo va, a ngaih loh pawhin pawi ka ti chuang lo. Si, Keimah a thawh duh mi ka ni a, a theih hram chuan midang tel ve lovin keimah a thawh theih chi hi ka duh ni. Pangana kan kal leh ang, ni hman dan nuam i tih mek ang nge le? Ena, Lehkhabu chhiara thil thiam thar neih leh tangkai taka hman hian nuam ka ti. Bina, Thiante nena len ho te, coffee te in ho a, emaw han inkawm khawm te hi nuam ka ti. Sina, Mahni in sitting room ah movie hmuhnawm tawk en ila, eitur nen thu deuh vang vang ila a nuam ka ti. Aw lei duh thlan kha i chhinchhiah zel dawn ni aw. Parukna chuan i thianten an hna a ni emaw an dinhmun a ni emaw hmasawnna te kaisanna te an neih thu an rawn hrilh che a. Ena, zep miah lovin ka lawmpui lutuk. Bina, ka lawmpui a, mahse tlemin nuam lo chu ka ti ve deuh, ka thik deuh nge phei chu ka hre lo. Sina, zep thu awm lo, ka dinhmunah hma ka sawn ve si loh chuan ka thik deuh ngei ngei thin. Awle pasarihna kan kal leh ang. Tih tur pawimawh tak mai leh tam ang reng tak mai neih chang hian Ena, ka ti tan vat vat a, uluk takin ka ti a, ka zo thuai thuai thin. Bina, ka ti nghal tho a, mahse ka chawl leh a, ka ti leh a, chutiang chuanin ka ti vel thin. Sina, ka ngaihsak lo vang vang a, a hun tawp dawnah ka ti nghek a, ka zo mai zel. Pariatna, Khawvelah hian eng nge i hlauh ber le? Ena, mahni inthunun zawh loh. Bina, i hmangaih tak chan. Sina, hlawhchham. Pakuana, hnathawk tha ve tawk taka i inhriat laiin thuneitute lam atangin hauhna i dawng lawi si a, chutah chiah chuan engtin nge i tawnsawn le? Ena, an thusawi uluk taka ngaithlain englai chu nge maw ka tihsual tih chhui chhuai tum thin. Bina, min ti hnual a, ka phurna bo nghal vek tawh thin. Sina, ka theihtawp ka chhuah tawh a, in lungawi loh chuan a tawk a ni mai tiin ka ti let ve hlak ang. Awle zawhna tawh berah chuan pawisa tam tawk tak mai i dawng nawlh mai a. Ena, ka khawl tha anga ka hmalam hun atana tangkai zawka hman atan ka ti ang. Bina, in emaw car emaw lei tur ka zawng nghal ang. Sina, Hmun nuam taka zinin chutiang chuan ka pawisa neih chu ka hmang ang. Khai le, i chhannaah khan A a tam ber chuan mi talent nei mi nia tum rawh nei nei a, i thil tih sual atanga inzir mi ni tihna a ni. Hnual aiin hmasawn zel tum mi ni bawk a. Nangmah chakna leh phurna a awm a, i mamawh chu chawlh hahdam chiah a ni. Kan tum rawhna hian thawhrimna thlen mah se, chawlh hahdamna chang kan hriat loh chuan kan chhe vel leh kan chhungte leh kan thiante nena kan inleichinna hian a tuar thin. Chuvangin chawlh hahdama anni te nena hun hman dun tam kha a tha a ni. Chutiang chuan han in relax i thiam viau bawk chuan mi hlawhtling tak tur i ni a, i nun pawh awhawm leh nuam taka i siam thei a ni. Binei thlan tam zawk chuan i tum viau loh chuan i hlawhtling lo thei tlat. I fel fai a, i ngainat awm a, i bula awm pawh nuam ang, thian pawh i siam thiam a. Mahse, enna thlang ho ang lo tak khan tum rawhna tak tak i tla cham deuh a ni. Chumi vang chuan i nel awmna kha sim rawh kan tihna ni chuang lo va. Mahse, thiante leh chheh vela thil thleng anga awm ve naw naw kha a tha lo va. Nangmah kha i intuai hriam that a ngai ni. I hmalam hunah thawhrimna leh beih tak takna tel lo chuan hmachhawn chi loh tam tak la awm dawn a, chumi tur chuan i intuai hriam a ngai ni. Thawhrimna leh tumruahna tak tak i neih theih chuan ena thlang ho ai mah khan i nunna nuamin a lan danah pawh i hlawhtling thei zawk a ni. Awle si nei thlan tam ber chuan hlawhtling tak ni tur chuan i beih nasat a ngai dawn. A chhan chu tlakchham pahnih nei a, chu chu tum sanna leh thawhrimna a ni. I ngaihdan kha dik i ti a, i thui duh bawk a, chu chu pawi lem lo, mahse midang ngaihdan kha ngaihchan tel ve a tha a ni. Mahni ngaihdan chauhah hian hlawhtlinna a awm thei bik lo va, suangtuahna leh duhthusam vak vakna atang ni lovin a taka thawhna leh hmalakna atangin hlawhtlinna a lo kal dawn a ni tih i hriang a, chuti chuan hlawhtlinna i chang thei dawn a ni. Awle comment lamah khan eng nge i thlan tam ber tih kha i lo sawi dawn nia. Chuan a dik hmel i ti em tih te pawh. Mipa tan i hair style in hmeh ber tur kan sawi dawn a, kim chang lo takin tuna kan sawi tur hi lu um a zir ni lovin hmai fang a zir zel zawk a kan sawi dawn avangin a dik fum fe lo mai thei a, a chhan chu kan lu um a zir hian a dang thei viau mai a, amaherawh chu kan hmai pian zia zira inhmeh ber tur a duan a nih avangin 90% chu a dik turah ngai phawt teh ang. Pakhatna, triangle shape an ti a, khabe ruh kual thui deuh ang chi te pawh ti la a dik awm e. Heng ang hmaifang nei tan chuan sam tawi lutuk a tih a mawi lo va, chutih laiin a bek erawh a tawi lam ni ngei bawk se. Tichuan a bin zawng a khuih pial emaw, a kham phei zawng a khuih pial emaw, a kham phei zawng si a han tih thuk deuh leh chal khuh zawng a han tih tho deuh si ang kha a inhmeh ber e an ti ni. Pahnihna, square shape an ti leh a, triangle nen khan a in an lohna chu khabe ruh kha a kual thui ve tho nangin hmai kha a dung zawng leh vang zawng kha a inchen viau thung a, a lema kan hmuh ang hian hmai a tung lo deuh a, hmai bial han tih dawn chuan a ni chiah si lo a, hetiang hmai fang hi chuan inhmeh ngah hle a, a chung sei pawh kha ni se a inhmeh tho a. I ti kawng duh nih pawhin a tha tho a, a chung sei tak leh a bek kawng tak a nih pawhin a mawi leh viau zel a. A bek kawng leh a chung sei, a kham phei zawng a khuih pial pawh ni se a mawi a, i duh ber a thlang tawh mai dawn a ni. Heti ang hmaifang nei hi hmaifang tha an ni. Pathumna, round shape an ti leh a, heng ang hmai hi chu an khabe zum lovin a kual ngai a, chuvangin an hmai lang bial a, a lem ang hian a bial ngai avangin hmai fangki ang kha an nei ve lo va, hmai bial te pawh ti ila a dik phian awm e. Hetah pawh hian a bek tawi lam a mawi leh a, a chung khuih pial erawh a chi ve lutuk lo va, a chhan chu min ti lang bial leh zual duh a, upa khuihin a tho zawng siin emaw tih chhoh vekin ti zum si lovin emaw, A bin zawng deuha khui a nih pawhin pial than lo se a mawi duh ni. Palina, Diamond shape, Diamond shape ho chu khabe dawh lam pawl mah hmai tung ti ila a fuh awm e, a lem ang hian. A hmasa berah chuan tih zum chhoh a mawi phian a, mahse i tih zum chhoh chuan a bek ti kawng lutuk duh suh, a chhan chu a ti tung zual duang. A bek i tih kawn duh pawhin a chhuk zawngin a kawi deuhin khuih thla la. pial than si lovin, i bin duh pawhin pial than lovin tlem a tho deuhin a tawp berah chuan chal khuh tira tho deuh hleka tih thlak pawh a inhmeh a ni. A mawi tih ber leh i confi na ber kha i thlang tawh mai dawn a ni. Awle a point tawp berah chuan oblong shape an ti leh a, hmai tung ve hrim hrim, khabe dawh pawh ni chuang lova hmai tung ve hrim hrim tan a bek ti kawng lutuk lovin upa khuiin tho deuh hlekin a mawi a. Tin, a bek tih sei deuh kan ti ta sa sa, upa khuih pial thana han khuih pawh hi an inhmeh phian a ni. Tin, a tho lam zawnga khuih pawh dik phian a, upa khuih deuh lampang ngawt i duh loh pawhin a chung sei lutuk lovin i ti chho thei tho a, zum lutuk loh leh arhluai ni si lovin a lem a i hmuh ang hian. Awlei hmai nena inmil kha lo chhinchhiah la, a eng ang ber thil nge mawi tih leh i inhmeh tur kha i hrethiam thei dawn a ni. Tin, tuna hairstyle kan sawi kha chu a chi kim lo hle mai a, a huam zau zawk te pawh kan la ti chho leh zel ang a. Engpawh ni se tuna kan tih chinah khan kei chu ka hmai chu point lin ang kha a ni a, diamond shape ang kha. Nang enge i hmai ang ni ve le? I inhmeh ber tur ni i hriat te comment lamah i rawn sawi dawn nia. Tlai dar rukah kan inhmu leh vek dawn u nia.